Tu tum kan thlir ho a kan ngaihthlak ho leh tur chu Lucy Lalthazuali Mizo Talent Show a ni hi lam thiam avanga mi tam tak duh rawn a bik takin han ti ta ila Zofa mipa rual ho khanin kan star rawn vek mai kha a ni a. Lam ringawt a hetiang tak maia public darling han ti ta ila kan tawng over a ni lo ang chu maw. Heti ang mipa hi Mizoramah hian an la awm meuh lo mai thei in ka hria ka hriat phak chinah chuan maw Lucy lam en chak awm khawp mai ngaithla nghal en leh nghal ang umm kan en anga kan ngaithla bawk ang. Aw. Hneh tu au rawl. Zoram chhani hla kha ni em? Hneh tu au rawl. An khik ve la maw? Hman lawk rawh aw. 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 Ka duh lutuk khlai. Eng a ni amah hi A rawn hmasa ah pawh kan ti tawp lawk nge aw lawk min lo hre hre thiam lawk ula, a rawn hmasa ah pawn Miss Rosie khanin Taekwondo black belt a nihna kha lampang hawi te kha rawn saw tel la an ti ang deuh kha tunah khanin kal bo rawh tih laia a rawn khik dak vel aw a rawn khik dak ka ti a, eh a va inhmeh ve a va tha ve. Tunah come on yes. Aw. Come on. Yes. Come on, come on. Zalenna zalenna Go. Aw. Umm kut kan beng vak theng eh umm ka channel lo en tu zawng zawng mipa ho ai oh in kut beng leh ang umm eh Lucy i i nia hei an ral a sang em em tawh a a duhthawhna han sawi ve leh khang lang ila a lam thiam em em a keini thiam leh hriat phak rual a ni tawh lo a thil a rawn play chhuah tum dan te maw eng nge ni a lam pah a chumi engtin nge mizo tawk takin kan sawi ang a umm a lamin a entir tum ti mai ang maw a fiah mai awm e khami te pawh kha tun tum chu hei a rawn lang fiah deuh uar uar te pawhin ka hria a marawh chu khalai a tawp lampanga Isua thisen a lei tawh ka ni kal bo rawh tih lai vela amah a zalenna awm tawh maw ih nge ni Setana ih va hauh va hneh lawp lawp na kal bo rawh tia powerful lutuk tawh a hmanna lai music pawh a rawn danglam deuh a eng nge ni a rawn ti deuh chuai chuai tawh a chuan Zoramchhani zai pawh tikhan eng nge ni mi kha ah eng nge ni a rawn parh hawrh hawrh chho tawh karah khan amah a lam Lucy lam kha kha aia zalen keimahin a zalen tawh a ni hnehtu ka ni tih lai vel turah khan ka lo beisei sang deuh nge ni khalai te ah kha chuanin kha ai khan eng emaw engtin emaw action ah han lam dan kha a la nei thei chuan ka van ring e aw lai ka van khalai te kha ka lo duh thawh ve deuh ni chu umm ka sawi thiam chiah lo umm just a zingah hianin mi pahnih vel comment ngaithla ang aw. Lucy-i lam a performance hi keiin hmuhnawm ka tih tluk zet hian mi tam tak tan pawh a van ni leh dawn chiang em endiktute hi lo sawm ang. A hah thin mang e. Aw A Lucy. hah thlak ngawt ang tiraw. Tuna i a hmasain zanina i performance bikah ka luh hmain thil dang ka sawi lawk ang a. Nangmah hi tunah hianin i dinhmun hi eng nge i thil rawn sawi chhuah thin te nen hianin a inhmeh ka ti em em a, i boruak tawn hi a chhan chu beiseina zawng zawng a bo tawh hnuah te pawh beidawng lova kal tan tang te kha I lo sawi tawh thin a, i lam hmang ten i rawn i rawn ti chhuak tawh a, kha kha nangmah i nunah pawh hianin hei tuna i thil tawnah pawh hian a a rawn langin ka hria a, hmanzan i performance en kha chuanin nang pawn i tlin zawh i ring tawh lo in ka hria a, keini pawhin kan ring chiah tawh lo a ni, amaherawh chu i thawhrimna. I a hmasa kha alarm kha midang chuan in en tawhin ka ring a, nia miss tute a sawi ang deuh khanin A hmasa ai khan zanin aw tur tum mi hi keimah chuanin a che tha zawk deuh chuan ka van hre leh a hma mi kha a rawn leh thal tiraw umm next zone beisei ang Lucy a che tha tlat. Te i inpekna te kha i Pathianin mal a sawm che nih ka ring a, chuvanga tling chu i nih ka ring a, hei kawng hrang hrang hianin i keimahni mihring te chuanin i Ruahmanna te lo siam mah ila hei Pathian hian kan hmuh loh, kan hmuh phak loh, mahse nangmah ina i ti beih chang changna te kha mipui rilru ah a rawn thawk a niin ka hria a, chuvang chuanin i zaina i performance pawh kha fakna hlain i rawn ti a, kha kha i ti tha ka ti em em a, chuan tin bul kha i rawn tan mawi lutuk a, chuan zainah khanin i taekwondo i thiamna te kha i rawn hmang tangkai telin ka hria a ka kha ka lo hmu a chuan i a kar lakah te cartwheel tih sual deuh zeuh zeuh landing fuh lo deuh hlek te kha a awm nual a amaherawh chu a tawpah ribbon nen keng chung khanin nalh deuhin i rawn cover leh a duh khawp lohna lai tlem chu a awm a amaherawh chu i thleng sang tawh ka ti hei mimala lamah chuan i na mai lo i. Nangmah Hetiang hi kan tluk la lo nei ngai tu lo. che hi kan tam a ni maw mahni mahni a lam hetiang stage lian lutuk a lam hi a harsat zia ka hriat thiam pui che a chumi ngaih chumi ringawt ka ngaihtuah erawh chuanin i ti tha ka la ti fan tho zainah hian. Lucy, Pu Mapui. Aw an min kian bawk ka lawm e. Lucy zanin ah hei i rawn come back kan hmu leh a lawmawm hle mai a ka lawmpui che a pakua intih siak zinga i rawn tel leh hi ka lawmpui em em che ni tih kha ka sawi hmasa duh a. Chuan art hi nangmah ah kan sawi anga zan dangah chuan i zawh hian i rawn sawi fiah thin a ni. Art hi kan sawi fiah hi ngai miah lo ni artist hian. Kan art hi miin an ngaihdan ah khan. va ngaih mi in engtiangin nge an feel a engtiangin nge a rawn hmuh hi chuta tang chuan anmahni ah a bet a kha a dik kha a nih loh kan tih ang chiah kher lo ni lo pawh khan maw chu chu zanin ah chuan i sawi ngai miah lo hian I hmelah te, i performance ah te kha hla kalh Mizo hla nih vang kher pawh ni bik lo maithei. Mahse a chiang em em i rawn che zia khan chu chu artist tha leh dancer tha i nihna kha ka sawi duh a, ropui ka tih kha kha phawtin a. Chuan a dawt leh ah chuan i he intihsiakna stage sang zelah hianin hmasawn chho zela i rawn tel hi ka nge ni ka ka lawmpui em em bawk che tih kha ka sawi duh a hman zan hmasa ai chuan i che tha in ka hria a keimah bik ngawr ngawr ah chuan chute chu kan sawi leh aw. Kumapuia. Lucy Lalthazuali. Rawh aw i min hre thei mawla in lo en tawh mai thei a umm Pu Mapuia bik comment en lawk ila a rei a rei lutuk ang tawh chuan kan duh tawk dawn nia. Hriat a. Chuan zan inah khanin ka sawi thui tawh lo vanga kan judge dangte pawn an tia, zan hmasa ti mai inlan hmasak zawk ai khan zan inah khan kei pawn che tha ka ti che a, kha Lucy bawk hman hman te kan ti i kar hmasa lama Lucy a tir te Got Talent a Lucy kan hriat kha ka hmu leiin ka hria a. A tawp a i thil vai aw Mizo talent saw ka tih palh nangmah Nge vain Got ka Talent ṭawng te sual rawn min lo tia. hrethiam la heng hi rilru in ka sawi lo tih hria la te kha te la tura i mi ngaihdamna sang ber leh dawttu ka rawn dil nghal e i tana tling lo tling a awle a nuam ang reng han inchhaih In vel la hi tawh zei thei sia chuan maw. hmanzan ai khan i che tha kan tia midang pawn an pawm chu ka ring a A chhan chu nangmah leh nangmah erawh inkhum leh ten ka hria. Nichina hma mi che ka sawi ang deuh khan mi malina kan duh tur theih kha i ni lo a, mipui lam ten la awm a khatiang kha chu chu ni. Chuan a zawhna zawh leh zawk che ka duh sin. I lam ka en a ka rilru a rawn lang. A mak lutuk Lucy maw ka zawt ang che aw. Nangmah ah hian eng nge awm i hria em? Hre lo em? Aw, riau a awm. Kha te kha riau hi awm thin a ni. Aw, Lucy riau kha. Aw, ka lawm e. Ah, ale ale. Awle. A riau kha pawimawh maw? Umm. Lucy ah hian maw Mizo mipa tan riau a awm maw? A van tha thin em. Umm. Tikhan duh tawk dawn ila, Lucy-i a tlin leh ngei ngei chuan ka la ring riau mai maw zaiin a perform han en kha chuan Mara chu duh kei tak ngial pawh an duh khawp lohna chu ka lo nei ve khang lang ve a, ih kan duh thawh luat tukah ka ngaihdan te tlem te kan sawi lang ve zeuh a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia. Umm Lucy-i tan.